Katchat hi wadu koromami ani a par a chuatlat mai Katchat chu par chuat chi ni lo ti chu kan hretlang vek o me hetiang ang hi thil vang takle thil om ngai zen lo ani a pimun siami wadu khuami in umasaperin thla alata ani Katchat par hi thil om ngai lo tok chu ani lova mase mutu chu atam lo khop mai Mizoram chung gaya mutur om hi Thilmak ve tak chu ani he Katchat par hi sirchian nei turin Mizoram University lamatangin mithiam ten la thain tuna hen an zirchiang me ani he thil hi enge hi ngai dan ni vele comment lama an sei ve tele